Min ngaithla te chibai leh vek ule. Tun tuma ka rawn chhiar tur hi Gabatha a ni a, a ziaktu hi Pu James Dokhuma niin a chhuahtu hi Pu R Lalrawna a ni a. He lehkhabu chhuahtu Pu R Lalrawna'n chhiar min phalsak avang hian a chungah ka lawm em em a ni. A bu chhung thu a kan luh hma hian a ziaktu Pu James Dokhuma chanchin tawi te hi han ngaithla hmasa ilangin Pu James Dokhuma hian hriat theih chinah lehkhabu 42 a ziak a, hla 42 phuahin article hi 461 chuang a ziak bawk a ni. Thuziak thiam tak a nih bakah hian mi kawm nuam, fiamthu duh leh tawngkam thiam tak a nih avang hian then leh rual pawh a ngah hle a. Tin, chawimawina tam tak a dawn zingah a langsar zual tlem a zawng han tar lang ilangin kum 1983 khan Mizo Academy of Letters, MAL, chuan Academy Award a pe a. India sorkarin a khua leh tui mi hming tha leh chawimawi phu a tih te hnena a hlan thin Padma Shri Award chu kum 1985 khan India President hnen atangin a dawng bawk a. Kum 1997 khan Sahitya Akademi chuan thuziak thiam te hnena a chawimawina pek thin Bhasha Samman Award chu a lo hlan tawh bawk a. Kum 1997 vek hian University of California, USA chuan Honorary Doctorate Degree a rawn pe hial tawh bawk a ni. A thuziak te hi school leh college zirlai bu-ah te hman a ni nual bawk a ni. Tin, a chhuahtu Pu R Lalrawna, Gilzawm Press neitu pawh hi mi duai lo tak a ni a, a chanchin kan sawi fo tawh a, ani pawh hi India rama thu leh hla lama chawimawina sang Bhasha Samman chu Sahitya Akademi hian an lo hlan tawh bawk a, tin Padma Shri Award pawh kumin 2025 hian a dawng nghe nghe a nih kha. Thu leh hla lamah chuan Mizote zinga mi ropui ber te zinga mi pahnih te kut hnu a nih avang hian Gabatha hi a ngaihnawm lo thei lo va. He lehkhabu hi Rom sorkarin Kristian te an tih duh dah avang laia Rom sipai zahotu pakhat leh Kristian nula inhmangaihna thu ngaihnawm tak mai a ni a. Hetianga lehkhabu ngaihnawm leh ropui tak mai Pu James Dokhuman a lo ziak chhuak thei hi a ropui hle in ka hria a. Christian love story ropui Quo Vadis te, The Robe te, Ben Hur te ai pawhin a nep chuang lo a, cinema a chan atan pawh an rawn ngaihven hial a ni, tiin Pu R Lalrawna'n a lo sawi nghe nghe a ni. Awle tunah chuan a bu chhung thu ngaithla tawh ila, bungkhatna atangin lo ngaithla ang u. Bungkhatna, Jerusalem chuan chung leh chuan hnuai inrina laia khawchhak chhawng zawnga sak Heroda lal in chu a to lur mai a. A bathlar zau pui maiah chuan Praetorian sipai Santiri chu an vei ngauh ngauh hlawm a. Judai ram bawrhsap Gessius Florus-a pawh Kaisari khua atangin Jerusalem a rawn thleng chho tawh tih hriat takin lal inchhip zum ler sangah chuan Rom sawrkar puanzar Mupui lem chuang chu an khai phe hlup hlup a, Lal in bathlar chung kawngpui lamah pawh chuan Rom sawrkar chhinchhiahna mupui lem hrawl zet dar tui luan tlet sur mai chu an tar vu mai bawk a, chung thil chuan Jerusalem chu Rom Lalram rah behna hnuaiah a kun tih a lan chian tir hle. Jerusalem khawthlang lam kawl kilah chuan ni chu a tla pil ta ruai ruai a. Chu veleh chuan Heroda temple atang chuan Levia chi puithiam te chuan kalhlen kut tanna beram paki tawtawrawt chu beng khawrh rum rum khawp a ringin an han ham a. Chutih lai chuan kalhlen kut hmang tura Juda mipui Jerusalem-a fuan khawm te chu kawtthlerah chuan an insul nuk nuk a. Chung hmel hriat loh pungkhawm karah chuan Juda nula hmel tha tak Joani chu Tumah kalpui nei lovin an in lam panin hmanhmawh takin a kal zel a. Heroda lal inah chuan Aigupta ram siam khawnvar lianpui mai chu an chhi eng tawh a. Rom sipai ho pawh kalhlen kut laia Juda mipui pungkhawmin buaina an siam palh thula veng turin ram tin ata an chahkhawm te chu an lo thleng kim tawh bawk a. Antonio kulhpui an tihah chuan an inkulh hmuk mai a, an dar phaw leh an fei tle ser sur nen Lithostroton an tih lungphek hrawlpui pui remkhawm zawl kulhpui hul hliapah chuan an vei thauh thauh hlawm a. Chung Juda mipui pungkhawm sang tam tak a then Galili ram atanga lo kal te, Perea ram leh Samaria leh Dekapolis ram atang te, Surofoinisia ram leh Alexandria khua leh Idumai ram leh Sharon phaizawl atanga lo kal te chu Joani erawh chuan khawi ram ram atanga lo kal nge an nih hlawm a ngaihsak hman ve lo. Amah chauhin tumah ngaihsak lo leh tuma ngaihsak hlawh lovin a kal zel a. Juda te chu an dan pangaiin kum tin Jerusalem-ah chuan kalhlen kut hmang tura an punkhawm ziah thin avangin Joani tan pawh thil maksak leh thil thar a ni lova, amaherawh chu kum dang aia chuti taka mipui an tam avang erawh chuan a rilruin mak tihna deuh hlek a nei a. Mahse, engvanga kum dang aia tam bik ta nge an nih erawh chu a ngaihtuah chuang lo. In lamah a u. A nu tapa leh a pa putar kum 80 dawn lai tawhin amah ngaihtuah em em leh nghakhlel takin an lo nghak tih a hriat avangin hmanhmawh takin kawtthlera mipui karah chuan a kal zel a. Amaherawh chu chung Rom sawrkar chhinchhiahna mupui lem leh an sipai nun rawng hmel pu tak tak a han hmuh meuh erawh chuan Joani nula nun nem leh ngil nei zaidam tak rilruah meuh pawh a rawm huatna chu a lo lang leh a. Tuma hriatpui loa thinrim inseh fan fan chungin a kal hmawk hmawk a, in a thlen chuan a pa chu khum atangin a rawn tho chhuak ṭuih ṭuih a, a hmui hmul ṭuak var vo tawh chu zut mulh mulh chung hian, Joan, i u nen kan lo ngaihtuah hman tawh che asin, zan in chu kalhlen kut ṭan zan a lo ni leh ta a, Jerusalem kawtthlerah chuan mipui an tam em? tiin a han zawt a, Joan-i chuan hah thaw hlawp hlawp chunga ṭhut hnawk pahin, An tam tak tak a ni ka pa, kum dang zawng zawng aiin an tamin ka hria, an lo la thlen belh reng bawk a. Ni tlak hmaa Jerusalem rawn luh hman tumin Damaska kawngka lama tang te chuan in leh khalh tumin an rawn tawt mum mum mai a, thlenna in chan seng hek lo. Bethesda dil kamah leh kawng sir hmun awl lai awm hlekah te chuan puan in an kaih peu po bawk a, Jerusalem kawng lama tang lahin a mak a makin an rawn inkha chhuan tup tup mai bawk nen. Hetiang em em a mihring tam hi ka la hmu ngai lo. Mihring tam luat avangin kal chak theih hek loh ka rawn tlai zo ta vek a nih hi, a ti a. Chutah a pa chuan, Ka rin reng a ni. Kan tunlai khawvel ka han thlirin hun eng emaw tak tawk dawnin ka inhre tlat a. A nih leh, chung mipui pungkhawm zingah chuan kum dang ang bawkin hmeichhia nen inzat nawkin em ni an rawn thawh leh? tiin a han zawt leh a. Chutah Joani chuan, Ni lo ka pa, Chu chu lawm mak ka ti em em chu. Tun hma kha chuan tun ang em hian thalai an rawn thawh ngai pawh ka hre lo va. Mahse, tun tumah hi chuan tlangval thalai an tam em em mai a, hmeichhia leh naupang te chu awm ve tho mahse, kil tinah a huhovin tlangval rual hmuh tur an awm thuau thuau reng mai a, thil eng emaw tak a thleng dawn a niang, a ti a. Joani pa Joseph-a chuan a tukkhum beng thup thuk chung hian, Chuvang tak chuan in unaua beng hriatah thuro ka chhiah duh cheu a, kei putar chau tawh, zankhat thil thua kan thlahtute hnena muhil tawh mai tur hian kan tunlai khawvel nun ka thlirin in hnena ka thusawi duh hi sawi hman lovin mual ka liam san ang che u tih ka hlau a. Lo hnai ula, ka dam chhung ni te a tlak hma ngei hian khawvel hmaa ka la puan chhuah ngai loh thu chu ka han hrilh chauh teh ang che u. Tia a sawi lai chuan a khuh khuk khuk a, a mit hmul var vo tawh hnuai a, a mit khaw eng hmu rei tawh tak chu a nuai chut chut a. A fate pahnih chu a hma zawn hnai takah thut tirin an kut dinglam ve ve chu a khing hnih a hum kawpin, Tunah chuan ka lo upa ta a, a rei ka dampui tawh kher lo ang che u, tih pahin sathau khawn var engah chuan an pa putar khabe hmul sei pui Tuak var vo tawh chuan a fate pahnih biangah chuan hmangaih takin a han fawp a. A kut zur tup tawh chuan khur hlawk hlawk chungin an unau chuan a han chul liam thuak thuak a. Chutah, ka chanchin mu hnu leh ka damlai dinhmun zawng zawng nen a kip a kawiin hrilh cheu ka duh a. Mahse, ka ril a ṭam em a, ka hrilh hma cheuin chu ei min han siam sak sawk sawk teh u, a ti a. Joani chuan a pa chu ei chu a han siam thuai thuai a, putar hmai zur tup tawh leh ha mumal pawh nei tawh lo chuan tui ti takin chaw a ei a, a thial nuau nuau a. A chaw ei kham chuan bel ring rek a tui sik chu a han intulh khawlh khawlh a. A chaw ei khamah chuan thut hmun a rem tha sauh sauh a, a fate pahnih Jonathana leh Joani chu a hma zawn hnai taka thut tirin a kut khing hnih van lama phar chho chung hian, Nang, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, i fapa Nazareth Isua chu min pe a, kan sualna leh kan bawhchhiatna avanga kan tana a thihna leh a thawhlehna hretu a min siam avangin ka fak a che. I hnenah ropuina leh chawimawina chu kumkhaw tlaitluanin awm rawh se. He ka fate pahnih chungah hian i malsawmna leh thlamuanna chu kumkhuain awm sela, i ram ropui zel rawh se, tiin a kut a lak thlak leh hnuah chuan hmuh nei ni awm takin mit pawh khap loin van lam a en reng a. Chumi hnu chuan a thusawi tur lo hre rutu an awm nge awm lo tih ni awm takin a mit chu kil tinah a han len vel ruai ruai a. Chutah a kut dinglama a fapa Jonathana kut dinglam chu vuan chung hian a rawl tial ruai chu chhuahin, Nang, Aigupta ram atanga kan thlahtute hruai chhuaktu leh tuipui sena hruai kaitu, chaw leh tui awm lohna thla ler ram rova humhimtu leh kan thlahtute hnena ram petu, Nang, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, i Fapa mal Isua Krista thlenga kan tana min pe phaltu, i Fapa Isua Krista hmingin he ka fapa Jonathana hi mal ka sawm e, nang chu kumkhuain a Pathian lo ni tawh ang che. Aw ka fapa, ka fapa duh tak Jonathan, i kawng chu thu takin hreng la, khawvel hmaah Lalpa thu hretu lo ni tawh ang che. Nangmah atanga lo chhuak, i kap kar atang ngei a lo piang te chuan he leilungah hian chi tha chu tuh se, Israel-a chhungkua ah thawvenna thlentu lo ni rawh se. Mahse ka fapa Jonathan, i kutah, i kut dinglam ngeiah hian thisen, Rom thisen kai ngei ka hmu a, thisen reng reng Nazareth Isua thisen chauh lo chu thisen thianghlim dang a awm si lo. Mahse, i kuta kai hi zawng Jentail uicho, Rom thisen a ni si a. Nazareth Isua thisen chauh kai ni la chuan kei i pa, putar, lu a kel sam to tawh hi thlamuang takin ka thi tur. Mahse ka kut ding lamin mal ka sawm chi a, i kutah hnehna chu awm rawh se, tiin mal a sawm sak a. Chutah a fanu neih chhun Joani lam chu a hawi leh thung a, a maimit chhing suar suar a, a mit a nuai chut chut a. Kil tin a han melh lawr leh dun dun a, hriat tham mang lo a phun sup sup chungin Joani kut chu a la a, Ka fanu Joan, Joan, ka fanu hmangaih tak, nangmah avangin thlamuang takin mual ka liam dawn tih ka inhriatin ka lawm e. Kan thlahtute Pathian, Aigupta ram atanga hruai chhuak a, he kan chenna ram hi min petu Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian chuan i chhul atangin thutak hretu a la siam dawn si a. I ril a rah ngei chuan Rom Lalram chu Nazareth Isua lalna ramah a la rawn siam dawn tih ka hriatin hmuh phak ka va chak em. Hnamte ropuina chu i kutah a awm e. Sipai hote Lalpa chuan a veng dawn si che a, Jentail thisen chu i thisen chuan Israel te tisa leh thisen aia Pathian mithmuh a ngaihhlut awmin a chantir anga thutak hretu leh puang chhuak turin I chhul atanga chhuak chuan hnamte chungah thu a la sawi ang, tiin. A fate mal a sawm zawh chuan Joseph-a chu a han ngawi vung vung a, a kut khing hnih a a chal dawm meuhin a phun leh sup sup a, chutah a lo dak chhuak a, Ka fapa Jonathana leh ka fanu Joani te u, ka tawng hi lo ngaithla ula, in thinlungah vawng reng ang che u. Kei, in pa Arimathai khuaa Joseph-a hian Lalpa hming chhalin ka hrilh a che u. He hmunah ngei hian Juda zirtirtu hmingthang leh challang Gamaliela hma a zira sei liana dan kher mai ber chu zawmin Farisai ka ni thin a. Kan danpui leh dan te sep zawng zawng pawh zawm famkimin kan thlahtute Pathian hmaa tha famkima lan tumin bawlhhlawh kai lo leh Juda hnam fir ber nunin ka nung a. Mahse, kan hnam hian nghahfak pakhat kan nei a, chu chu Messia a ni. Zawlnei Isaia leh Zawlnei Mika te lo puan lawk tawh angin chu Messia chu kan hnam tung ding a, Lalram thar rawn din turin kan thlir a. A rawn lan tik apiangah kan hnam chhan chhuak tur leh ti thawveng turin Rom thuneihna chu a la rawn chhuh sak ang a, Davida lal thut phah ngei a rawn thu in a ramin tawpin tai nei tawh lo turah kan ngai a, Jakob ho koki ata Rom nghawng kawl chu a rawn thing thla ang a. An mi tih duh dahna talh fiak pawh a ti tliak bawk ang a, hnute leh khawizu luanna he ram ngei hi rawn tung ding leh turah kan ngai a. Tichuan, Israel te Pathian Lalram thar dintu tur chu beisei em em leh nghakhlel taka dingdihlipa kan thlir lai chuan Rom ropuina leh thuneihna chu a zau tual tual si a. Mahse, tun thleng hian Juda mimir chuan chu Messia chu an lo nghakin beiseina sang tak nen an la thlir ta mek a nih hi. Tun tum kal hlen kut a mipui chhiar sen loh lo pungkhawm zawng zawng pawh hian ka sawi angin Messia lo lan hun tur chu an la beisei ta reng zawng a nih hi. Tunah chuan kum 40 dawn lai mual a liam ta. Galili ram atangin thuhriltu pakhat a lo chhuak a, a lo lan hma lawk chuan Baptistu Johana a lo lang hmasa a, Jordan luiah simna baptisma chantirin mipuiin an pan huai huai a, chu Johana chuan wine leh zu reng a in lo va, chhang pawh ei lovin ram khawi zu leh khau khuap chawah a ring a, silhfen dang pawh inbel lovin savun kawr a ha a, Savun kawng hren a hreng bawk a, Chu Johana chu Lalpa lam lian sial ula, a kawng te tingil rawh u. Kei chu a kawng buatsaih tur chauva lo kal ka ni e. Kei chuan tuiin ka baptist thin cheu a, ka hnunga lo kal tur erawh chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptist tawh zawk ang che u. Kei hi chu a pheikhawk phelh tlak pawh ka ni lo ve, tiin a au a au thin. Mahse, a tawpah zawng Lal Herodan a unaupa nupuia neih sak thuah Johana chuan a sawisel avangin a lu a tan sak ta mai a. Nakinah chuan Johana sawi mihring chu a rawn lang ta ngei a, mahse, Juda puipa zinga tuman Messiah a nih ring reng kan awm lo. Galili ram atanga rawn tanin Samari leh Juda ram a rawn dai lut a, chutih lai chuan Jerusalem-ah hmun ka neih loh avangin Arimathai khua atangin Jerusalem-ah chuan Ka thian Nikodema hnenah ka cheng kual thin a. Chu ka mi sawi chu Galili rama Nazareth khua a cheng a nih avangin mitinin Nazareth Isua an ti thin a. Ani chuan thil tih theihna mak danglam chung chuang tak mai a nei a. Phar te a ti thianghlim theiin mithi chenin a ti dam leh thei a. Mitdel mit ti varin bengngawng beng te pawh a ti var bawk a. Tui ringawt pawh wine tha ber chi ah a chantir thei a. Mi kawchhunga ramhuaia hnawt chhuakin Doctor thiam ber ber te tihdam theih tawh loh hmeichhe thi put lamin a tawngkam vawi khat chauh chuan a tidam fel hlauh thei bawk nen thlipui leh ruahpui a hau reh duak thei a, sangha tlem te leh chhangper tlem te hmangin mipui sang tam tak ruai a theh sak thei bawk a, ke bai kal thei lo tha zawng te lah chu chawp leh chilin ke in a kal tir nghal lawng lawng zel mai bawk si nen chunga thil tih theihna vang chuan Juda mipui lah chuan an hlut sakin an bawr mum mum reng ta mai a. Chutia mi danglam tak lo chhuak ta chu kei pawhin a hmel hmuh ve ka chak ta em em a. Mahse, hetih hun lai hian Juda puipa te chuan an erin a thil tih theihna avang chuan an it sik a. Tin chu lovah chuan a tawngkam chhuak chuan Juda puipa te chu a chung tlakin dengkhawng taka an nihna ang anga cha chhuah a chin avangin an ngeih riau lo mai a, mi zahpahna nei miah lova. Hmaichhan ngeiah pawh tlang taka a tawng khum thin avangin Juda puipa te, mahni tawka ropui lo inti ve te leh Kaisara hmelhriat tham ni khawpa chal lang lo inti ve si tan chuan Nazareth chhungkaw baihvai taka tanga lo ze chhuak ve maiin chuti taka an tawng khum tak bawk si avang chuan an ngaithei ta riau lo a ni. Chutia an huatnak a lai chuan amah chuan a chang leh Pathian fapa a inti a, a changin mihring fapa a inti thul a. Tichuan, Juda puipate chuan ama tawngkam chhuak atang ngeia man theihna tur zawngin an veh an veh ta mai a. Sanhedrin pawl leh Juda puipa zawng zawngin an er rawn tak mihring chu kei pawhin hmuh ve teh reng ka tum lui ta tlat a. Tum khat chu bawkte kut lai a ni a, Jerusalem-ah kut hmang turin a lo kal ve ta ngei a, hmuh ve tumin kei pawh mipui karah ka tek lut ve ta a. A hmel ka hmuh tirh chuan mi satliah leh mi pangngai, mi dang aia danglamna nei chuang lo hmelin ka hmu a. Mahse, mit la lek lo a rei fe ka en hnu chuan mi rawn hmu ve ta a. A mit leh ka mit a intawn phat atang chuan ka rilru leh ngaihtuahna zawng zawng chena hre fai ta vek ni hian ka hre tlat mai a. Ka tirilah ka khur ta zawih zawih a. Mualpho thei mai dawna ka inhriat avangin a rang a rangin ka insaseng ta ringawt a. Chumi atang chiah chuan a lan dan piah lama a Pathianna zia chu kei pawhin ka hmu fiah ve ta a. Chu chu a ni mak danglam em em bik chu ni. Mi naran mai niin ka hmu ta lova, mi thil ti thei leh thunei hmel pu, mite aia chung chuang larh leh hmangaihna leh ngil neihna a khat si, chapona tel miah lova nunnem, zaidam leh ropui leh zahawm hmelin ka hmu a. A hmelah chuan nunrawnna leh phuba lak duhna siper luang chhuak reng hmuh tur a awm lo. Huaisenna leh mi hip theihna a khat inti thunei si lo, thuneitu sang ber Lalthutthleng a thu duhawmna leh ngaihawmna a khat hmel pu in ka hmu a. Chuta tang chiah chuan ka rilru zawng zawngin ka ngaisang ru ta tlat a. Chuti khawp chuan kei ngei pawh inhmu ropui mah ila, Messia meuha han pawm chu harsa ka la ti tho va. Chutia Messia ti a a sawi lai tak chuan Rom sipai ral vengtu kawtthler thual kal thawm ven khatna changtute pen ri thuap thuap ngaithlain an pa faza chuan bengchhiin khua vang kal lai an sawi ang maiin an ngawi thap a. An thawm chu a zawi tial tial a, Heroda kawngpui zelah chuan an liam ta a. Chutah Joseph-a chuan a aw a han thian kuk kuk a, aw khur lek lek hian Messia meuh chu Jerusalem chhungkaw ropui atanga lo ze chhuakin emaw a nih loh vek leh nula hmeltha leh Farisai fanu in a la rawn hring turah emaw kan ngai a. Tin, mihring hmanga a rawn pian loh vek pawhin zan khat thila Jerusalem biak buk hmun thianghlim bera nausen van tla lo awmin tu hrin tih hriat loh nausen thianghlim lo awm mai tura zel din thin kan ni si a. Chutianga a lo kal loh vek leh Vanah khian ropuina Lalpa chu rawn inlarin chhum zing atangin Messia chu min rawn pe dawn ni tein kan lo suangtuah a. Tichuan mi zawng zawng ngaihsan nghal khawp a, suangtuah phak loa ropui chung chuang mihring chu pekin kan awm ang a, sipai general huaisen tak a la rawn ni ang a, Zealot pawl chu a rawn kai hruai ang a, Rom ram ropuina zawng zawng chu thlaler thli rovin vaivut a chhem bo thin ang hian a rawn nuai bo vek mai turah kan ruat a. Chu chu kan rin dan a lo nih vek si avang chuan Nazareth Isua chu Messia a pawm mai chu tu tan pawh a harsa em em a. Ani Nazareth Isua lah chu indona hawisanin thinlung thlamuanna leh tihdamna hna ringawt thawkin a lo kal a. A pian leh murna ni se, pi leh pu atanga Nazareth-ah thil tha a chhuak ngai lo an tih kumkhuana hmun atangin a lo chawr chhuak a. A pa lah chu kut thiam hmanga eizawnga nung ve hram hram. A nu ni se, hmeichhe na ran ve tak ni bawk si nen, Messia awm dan tur nia kan lo zel din dan nen chuan a inpersan em avangin Messia ni rualin kan hmu lo. Tin, Juda hnam dintu tur Nafam chuan Juda dan te a rawn chawi sang ang a, dan kher mai ber thlengin a rawn zawh famkim turah kan ruat bawk a. Mahse, ani lah chuan chawlhni pawisa hek suh, kut bal chunga chaw ei pawi ti hek suh, Biakbuk thianghlim chenin suam hmangte puk a rawn ti ta deuh deuh a. Chuvangin Juda khermeite thlirna atang chuan Beelzebula tih loh rual lovin Juda puipa te chu a rawn hmachhawn leh ta bawk si a. Chung thil chuan kan hotute thin chu a khei ta em em mai a, a thil mak tih theihna te chu an tan thil huat thlala leh Diabola ngamthlemna mai mai niin an hmu a. A pian leh murna lam chhui a dawl lo ang bawkin A zirtir 12 te lah chu hnamchawm leh mirethei, nitina Galili dila ei chawp zawnga sangha man mai mai thin an lo ni chhap nen. Chung thil chu kan hotute chuan sal lovin an hre vek si a, a chekawi te lah chu mual eng hmu phak lo, hmuhsit awm leh mi mawl an nih nak lai chuan an zirtirtu pa lah chu a chal tlaiin tumah zah pah lah a nei bawk si lo nen. Tichuan kan hotute thin chu a ti ur zual ta tial tial a. Mosia dan kher mai zawma Jakoba Pathian lung ti awi intih ve nak lai chuan Pathian sawi chhe tu ah a rawn puh let ling ta vek mai si a. Chung thil hlawm khawm avang chuan Juda puipa te chuan Nazareth Isua chu tih boral dan kawng an melh ru ta khiau a. Kan hotute chuan ama tawngkam ngei atanga amah man theihna tur remchang dapin hlinna tur an zawng a, tawng awh tir an tum ta ran mai a. Chung an thangkam dan chu chi thumin an valh a, chi khat chu Kaisara laka hel tum angin an chang a, a dang leh chu Mosia dan bawhchhiat avanga man a nih theih nan an mitmei reng bawk a. Chu lo dang leh chu Pathiana a inchhalna tawngkam a phuhchhuah theihna tur lam hawia tawng awh tir an tum bawk a ni. Chung thil pathumte chu a vaiin mi inbawhchhe lo mah se chi khat chauh bawhchhiat pawh thihna tling thalh vek a ni. Chung an thangkam pathum zinga a eng berah emaw chuan phih awh tumin kan hotute chuan an veh an veh ta a, heti hian thang khatna chu an han valh ta a ni. Kaisara laka chhiah chawi thuah heti hian zawhna an pe a, zawt fuh inti fahranin, Zirtirtu, Kaisara hnenah chhiah kan chawi ang nge chawi lo ang? tiin. Mahse Nazareth Isua chuan, Duli min han lak teh u, a ti a. Eng ang takin min chhang ang maw? tia zawt fuh inti fahrana an ngaihchan lai chuan Duli chu an han pe a, ani chuan, Tu lim leh tu thla nge chuang? tiin a zawt a. Anni chuan, Kaisara, tiin an chhang a. Ani Nazareth Isua chuan, A nih a hnu, Kaisara thil chu Kaisara pe ula, Pathian thil pawh Pathian pe ta che u, a ti ta then a. A zawttute chu hrilhhaiin an ding zum ta reng a. Chutia an thang a per thelh takah chuan Mosia dan lamin an bei leh ta thung a, uire den hlum tur chu a hnenah an rawn hruai leh ta thung a. Zirtirtu, He hmeichhia hi a uire lai ngei kan man a, Mosia dan chuan uire chu den hlum tur tih a ni si a, engtin nge i ngai? an ti a. Mahse Nazareth Isua chuan chhan ngaihna hre lova kun chunga lei thai lei thai ni awma a ngawih reng avangin a zawttute chu an pawng hman hial a. Mahse, a rawn dak chhuak a, a zawttute melh kal chung hian, Inzinga sual nei lovin deng hlum rawh u, a rawn ti khauh mai a. Sualna nei lo tumah awm si hek lo le, Juda puipa hrilhhai te chu chhuan lam dap chawpin kutthlak ngam lo chuan a ruk ti tiin an haw ta zang zang mai a. Chu thilah pawh chuan an thangkam chu a tlawlh leh ta a. Kan hotute chuan hnang vara hlin chi ni dawna an hriat loh avangin Pathiana a inchhalna lam kawng chauh lo, an tana chhuan lam manna tling khawp tur thil dang awm theiin an hre ta lo va. Tichuan a kalna apianga a tawng sual changin an mi leh sa te an zui ruk tir ta zel a. Amah an huatna leh an itsikna lah chu nitinin a zual telh telh bawk a. Mipui lah chuan a khawnawtin an zui luih luih reng mai bawk si nen, an dah bo thuai loh chuan mipuite chuan helna siamin tuar loh loh tur an tuar ang tih kan hotute chuan an hlau hlel ta lo va. Tichuan amah hek nan Jerusalem biak buk chu ka thiat anga ni thum chhungin ka tung ding leh thei ang a tih chu an la vung ta vak mai a, an thinrim tizual tur ting lahin Abrahama awm hma pawhin ka awm tawh, Abrahama chuan ka ni hmuh a chak thin a tih te chu Pathiana insiam a tumna ah chhalin Juda puipa te thinrim chu a sosang ta em em a. Chutihnak a lai chuan biakbuk a thu ro zuartute leh tangka thlengtute dawhkan a nam thluk sakin a um darh vel a. Engah nge ka pa in chu suam hmangte bukah in siam tiin a hnawt darh a. Chutia ka pa a tih avang te chuan an thinrim a pun lun zual a. Keinin Jehova hming kan lam rik ngam loh laiin ani erawh chuan ka pa a ti vei maw an ti a. An thinrim chu an puak keh lo chauh ta mai a. Ani lah chuan, Nangni Farisai te u pawh ti tha hle hle lovin, nangni Farisai ver vek te u te a han ti mei nei kher bawk si thin nen, thosi thli faia sanghawng seilim te u a tih te chuan an thin chu sawi hleih theih lovin a khei ta a. Anchhe tla hawlh tinreng a lawh nia an hriat avangin thu hretu der siamin a hekna tur thu chu an phiar vel ta sauh sauh a, a han ti a. Joseph-a kawng kham chu a thut hmun atangin a han inher a, a khabe hmul seipui chu a tluanin a han zut hoh hoh a, a fate pahnih chu en chim loh melhin a han melh dun a, a kut veilam chuan a kianga bel ring rek a tui chu a han in leh khawlh khawlh a, a tui in zo chu thaw huam huamin an maimit chhing a, a khabe hmul var vo tawhah chuan a tui in kam liam chu a luang thlain a hmawrah a far kauh kauh a, Joani chuan a pa khabe hmula tui siper la cham bang chu a han hruk sak sawk sawk a, chutah, Mahse, kei leh ka thian Nikodema chuan chutiang tak mihring chu ngun leh zuala chik thain kan hria a, Messia a ni emaw, ni lo emaw, chutiang mihring mak danglam bik tak chu huat chana chang ngawt lova a nihna tak hmuhchhuah chu kan tih mak mawh tur niin kan hre zawk a. Ngun takin kan thli thlai ru ta a ni. Thil mak ropui tak tak a tih theihna chhan te chu puitu eng emaw tak tel lo chuan mina ranin a tih ve mai mai theih loh tih kan hre chiang si a. Dik tak chuan kan hnampuipa te an liak hrep thin pawh chu in hre tha duh ila chuan kan nihna dik tak a ni tih Nikodema nen chuan kan hria a. Jehova ropuina tur aiin mahni ropuina tur hlirin rawng kan bawl a, kan hotuten chuti taka an huatna chhan pawh an nihna dik tak a nih vang a ni pakhat a. Mihring reng reng hian a chhe lama mahni nihna dik tak insawisak hi kan lawm ngai si lo. Chuvangin kan hotute pawh chuan a thil tih theihna leh a danglamna chu ngaihsan tak a ruangin amah huatna leh itsikna lamah an kai ta hlauh a. Ramhuai zawl a nih avanga mi kawchhunga ramhuai hnawt chhuak theiah an puh ta zel a. Juda hotu lawk lawkin an do rawn tak si ah chuan mipui mimir thleng tlawr zuan ho pawhin misual enin an en ta vek a. Nazareth Isua bel bul tu thenkhat te lah chu a zar zo duh a, hmui hmer um a zui ve mai mai an ni lehnghal a. Mihring hi zawng eng emaw danglam bik thil a lo awm a, khuta ruai chi kan tam ve reng hi. Kei leh ka thian kawm ngeih tak Nikodema erawh chuan rilru fir takin kan thlir ru ran a, a ropuina danglam tak mina ran hmuh mai chi loh, hmuh theih loh ni si lo. Thu dik zawng mite mil leh thinlunga tih tak zeta thlirtute chauh hmuh theih si, danglamna thuruk a pai tih kan hria a. A ropuina chu a taksa piah lamah a awm a, a thil tih theihna pawh mihring mihrinna bak chham atanga lo chhuak a ni tih kan hriat ruk avangin, Keini pahnih chuan a ruk tak chuan kan thinlung lal berah kan pawm ru a. Nikodema phei chuan thiante thlimin zan khawthim hnuaiah a lo va kawm fal ru nghe nghe tih ka tlai hriat leh a. Chumi tuma an inkawm chuan a lawm, Nazareth Isua lo sawi tawh thin, pianthar thu pawh a zawh nghe nghe chu ni. Mahse a lo chhan dan lah chuan Nikodema chu a letlinga khai ang hlauhin a siam a. A thuhrimah Nazareth Isua thusawi dan chu hriatthiam a harsa reng reng a, tehkhin thu a hmang nasa a, thu tam tak kan hotuten an ngaihthiam lohna chhan pakhat pawh a thu awmzia an man phak loh vang ni berin ka hria. Nichina ka sawi tawh Nazareth Isua zirtir a hnungzuitu 12 zingah khan pakhat chu Jerusalem-a cheng Iskariot khawchhuak Juda a awm a. Juda chuan farnu hmeltha tak Jerusalem khawpuiah meuh pawh langsar thama hmeltha Judith-i a nei a. Mahse mi bak sawna tha chung chuang hmeichhia hi zawng mi bak chhama lepchiah leh rinawmna tlachham an ni duh riau a. Judith-i pawh chu a hmelthat ang bawkin hmeichhe nasa a ni ve a. Chutih laia puithiam lal ber Kaiafa leh a ṭhuihhruaite chuan Judith-i hmelthatna leh lepchiahna chu hmanrua a hman dan tur remchang an ngaihtuah ta a. Judith-i nuṭa pa Juda lah chu Nazareth Isua hnungzuitute zinga a thusa ber pawl a lo ni si nen. Chutih laia kan puithiam lal ber Kaiafa lah chu puithiam e ti lovin khawvel nawmsip bawl uar ru riau chi leh hriam hre mi tak mai a lo ni kher si a. Chutiang mi chu ni mah se, puithiam lal ber laka tlak tlum chu mitin chak ber a ni tlat a. Tin, Judith-i hmelthat zia lah chu Kaiafa te ang nep phal rual loh khawpa nula ti tuai it awm leh mi lem thiam a ni bawk si. Tichuan, Judith-i hmeichhiatna duh vang ni siin chumi pah a Nazareth Isua mantirtu atan a nuṭapa Judah chu hmanrua a hman dan tur chu a ngaihtuah ta a. Kaiafa chuan Judith-i chu thiam taka dawiin an inchul nel ta hle mai a, eng ang chiahin nge an khawsak dun zawng tun va hre suh. Mahse, chutih hun lai chuan Judith-i leh Kaiafa chu sawi an kai ta hle a. Tuma el phak rual lovin Judith-i chu kan puithiam lal ber lakah chuan a tlang tla ta hle mai a. A tih lai chuan Joseph-a chu lungchhe hnuk ulhin a rawn dak chhuak a. Sathau khawn var eng lo tak karah chuan mittui tling de sur sur chungin a fate pahnih chu lungchim takin a enkual ruai ruai a. Hnuk ulh aw tial ruai hian, Ka fate u, He thawnthu sei tak hi in hnenah ka sawi leh tawh lo ang. Chuvangin ngun takin lo ngaithla rawh u. Sawi chhuak leh turin he ka chakna leh ka nunna pawh hian hun a nei tawh dawn lo. Chuvangin in rilruah pai ula, in thlarau tan khawl khawm rawh u. Chhuan lo la kal zel tur tan ro angin vawng tlat ang che u, tih pahin a mittui chu a kut hnungin a hru zauh zauh a. A thut hmun chu a han siam rem sauh sauh a, a nghawng thak hiah pahin Ka sawi tawh ang khan Judith-i chu a hmel tha si, nawmsip bawl ngaina mi leh nula lep chiah a lo ni si a. Nula lep chiah reng reng hian incheina tha ber ber an duh a, hmui hmer an ngaina bawk a. Kaiafa lah chu vantlang suma in ei hausa tawn taw a lo niin, Anni, Judith-i te ang tan nep phal rual chi lah a ni si lo. Tichuan Kaiafa chuan Nazareth Isua a huatna rilru nen Judith-i a kawm a. Judith-i it awmna leh a hmelthatna chu khum laizawl a chen pah a, a nuṭapa Juda Iskariota chu mantirtu a hman tum ranin khawvel nawmsip bawlna hmangin Pathian Fapa chu tihmualpho a tum ta ran a. Chutia a sawi lai chuan Joani chuan, Ka pa, Kaiafa chu puithiam lal hlui a na mak pa intia ni lawm ni? Engati nge chutia a khawsak mai mai? a lo ti a. Joseph-a chuan, Hmeichhe duh laklawh chi tawh hi chuan lepchiah vangin nupui an nei a, an hurna vangin nupui nei chungin hmeichhe dang an ngaihtuah a khel chuang hek lo. Chuti chung pawh chuan an la tawng khawp lo va, chuvangin nupui mahin nupui dang an nei leh a, chuti reng renga khawsa chu an nih thin avangin a hrechiangtu tan chuan chutia Kaiafan Judith-i a atchilh ta pawh chu thil mak a ni lo ve. Tin, chuti taka Kaiafan Judith-i a buaipui ta chu a hun lai chuan a hmeichhe duh vang ngau ngauah mitinin kan ngai theuh a, mahse chu chu ni fawm siin a nutapa Juda hmanga Nazareth Isua a mantir duh vang pakhat a ni tih ka hre chhuak leh ta a. Judith-i nutapa chuan Nazareth Isua a mantir phawt chuan Kaiafa kut atangin incheina rangkachak leh thil hlu sum tam man a dawng dawn tih a hriatin Judith-i chuan a nutapa chu Nazareth Isua mantir turin a tur ta sek sek a. A thuhrimah thil reng reng hi mahni ngaihdan chiah lo pawh kan thisen zawmpui ten an tih tlat hi chuan zawm mai a awlsam theuh a, chuvangin Juda pawh chu ka thiam lo hran hul hual lem lo ve. Tichuan, Juda pawh chuan a farnu Judith-i duhthusam chu a zawm lo thei bik ta lo va. Kum kha leh chen a hnung a lo zui ve tawh, inringtawn tlang em em a tangka hial vawngtu atana a lo hman thin Juda chuan a zirtirtu chu a mantir ta a nih chu, tia a sawi zawng chuan Joseph-a chu a tap ta zawih zawih a. Putar vun zur tup leh mitmeng pawl ruih tawh chu khabe hmul sai hlawk hlawk khawpin a khur ta chiam a, aw tial ruai hian Ka Lalpa tiin a tap chhuak hial a. Joani chuan a pa chu a kuah thuai a, Ka pa, ka pa, ka hriat thiam pui a che, rinawm taka Nazareth Isua i lo ring thin angin keini pawhin kan zui ve dawn tih Abrahama Pathian hming chhalin i mithmuh ngeiah ka tiam e. Ani chuan kan sualna te avanga thi khawp hial a thu zawmin kan tan a lo tuar ta si a. Mahse, kan tan bawk chatuan atan a tho leh a, chu a thawh lehna chu kan unau hian kan ring a, a zuitu fel tak nih kan tum tlat asin. Ka pa, tap tawh suh, min ti lungchhe ve dawn, tiin a pa chu a han hnem a. Tichuan, Joseph-a chu lungchhe inhnit hlawp hlawp chungin a rawn dak chhuak a, mittui luang tle sur sur chungin a hawi kual ruai ruai a. A zirtirtu a rinawm lohna vawikhat te mah a la hmuh ngai si loh chu Juda chuan zu man tir ta a le. I e, u maw? Tun ang bawk hian kalhlen kut lai a ni a, chumi zan chuan tuna Antonio kulhpui bathlarah ngei hian mipui kan pung khawm chiam a, chumi tum chuan ka thian Nikodema nen pawh kan tel ve a, Juda mipui pung khawm a ruai tawh te chuan Tu aw mah bengkhawn hlei thei tawh lovin Nazareth Isua tih hlum ringawt chu an at phah tawh a, thudik a leng tawh lo va. Roreltu ngaihdan lah an ngaichang tawh hek lo. Juda mipui aa nu ruai tawh te chu Kraws-ah kheng bet rawh ti ringawtin an au hulh hulh mai a. Mahse, Bawrhsap Pontia Pilata erawh chuan Nazareth Isua sul hnu chu uluk takin a chhui a, a tawpah chuan thihna tling khawpa thil tih sual engmah a nei lo tih a hmuh chhuah hnua thlah that a tum pawhin fuih pawrh tawh mipui thinrim chuan, I thlah phawt chuan Kaisara thian i ni lovang, tiin an au khum tuar tuar a. Pilata chu a manga ang em em a, a rawn dak chhuak a, a thaw huai huai a, maihunah tui lak tirin a kut sil pah chuan, Kei zawng, he mi fel thisen atang hian ka inthiar fihlim e. Nazareth Isua hi nangnin in duh duhin ti rawh u, tiin Juda puipa te kutah a hlan ta ringawt a. Kei leh ka thian Nikodema lah chuan eng han sawina chi turah kan ruat tawh lo va. Nazareth Isua tan lam hawiin thu pakhat pawh chhak chhuak ila, Juda mipui thinrim chuan kar lovah min pawt darh nghal dawn tih kan hre reng a. Chuvangin eng sawi ngamna rual a ni lo. Kan ngawi reng chung pawhin kan lo tan ruk vang pawh a ni ange, mipui mit chu kan chungah fu tlatin kan hria a ni. Awle, chumi zan atang chiah chuan a ni, Nazareth Isua chu Messiah a ka pawm ngheh tak tlat si thung ni. Mihringte hi mang anna leh hrehawmna in min tlak buak lai hian kan mi ze dik tak a lang chhuak chawk thin reng a. Chuvang chuan Nazareth Isua pawh chu chumi zan pawh chuan thla phangin mang ang hle mah se, a hmu theitu mitah chuan a nihna ze dik tak Pathian Fapa a nihna chu ka mitah chuan hai rual a ni lo. Mipui chhiar sen lovin thi tura an au khum laiin keia thinlungah erawh chuan Lalber te Lalber a nihna angin a inlar thung a ni. Hmangaihtu Pathian chu a hmangaihte zingah hmangaihtu nei lovin a thlaphang tih ka hriatin ka insum zo ta ngang lo va, ka khur ta chiam mai a. Ka bula ding Farisai pakhat chuan, Khitiang misual khi i hlau nge nia i khawngaih min ti a, mahse kei chuan kam khat mahin ka chhang lo va. Chutia ka khurh tak hial avang chuan awm loh loha awm palh ka hlau va, mualpho thei mai dawna ka inhriat avangin inthiar fihlim ran chu tha zawkin ka hre ta a. Kei tehlulin tihkuak theih ka neih bawk si lo avangin hawn ka tum ta a, ka hawng tur chuan Nazareth Isua hmel chu ka han melh pah leh zawk a. Ka melh chiah chuan min rawn hmu ve chiah a, a mit leh ka mit chu a intawk ṭek sawkin ka hria a, a mitmei chuan, Ka thih hnuah ka thlan tur min buatsaih sak la, ka ruang pawh kraws aṭangin la thla ang che, tih thuchah min hlanin ka hre ta tlat mai a. Ka haw ta vang vang a, in ka thleng chu khumah ka tlu thlawp a, hnathawk hah hrep ang maiin chakna reng ka nei tawh lo va, a chauhin ka chau hluah hluah mai a, muthilh daih ka tum a, mahse muthilh a hnehin ka harh tawlh tawlh ang lawi bawk si. A thihna tur thu chuan min nghawng chau ni pawhin ka inhre lo, a hmel khan ka nunna zungpui a hlap chau ni berin ka hria. Gethsemane huana an man. Misual lailet dera Juda mipuiin an puh thluk. Mahse mi fel tha famkim ni siin thihna a zawnga thihna rap thlak ber a han hmachhawn ta chu lainat tawp khawk mah ila ka rilruah thung chuan a ropui dawn chauh ta mai si a. Aigupta pathian Isi leh Osiris emaw Olympus tlanga Zeus pathian leh Rom pathian Jove te chuan englai mahin ka thinlungah tin ther tiat pawh hmun an chang lo tih ka hre chiang a, ka thinlung lairilah zungzam engmah an nei ngai hek lo. Jehova Pathian erawh chuan Israel-a ropuina te, Rom leh a ram ropuina zawng zawng leh Greek finna te, Aigupta rama Nile lui kama finna lo luang chhuak zawng zawng leh Memphis khua a Pharaoh-a ropuina chenin a siam a, tin, Babylon khaw ropuina leh Euphrates lui hausakna zawng zawng te nen a kut chhuak a ni. Chu Jehova chauh chu Pathian awmchhun. Pathiante Pathiana ka pawm laiin, chu Jehova bawk chuan a thil siam keini mihringte that famkim nan a Fapa ah a mi hmangaihna a rawn lantir tih ka han hmuh chian meuh chuan ka rilru chu lawmin a luang liam bawk si a ni. A tuka khua a lo var ve leh thiam loh an chantir. Nazareth Isua chu an tihlum nghal dawn tih hriain Puithiam Lal in lamah ka kal nghal vang vang a, Puithiam Lal in bathlarah chuan Judith-i nula hmeltha-i chu inti vei takin a lo vei ngak ngak a. Zankhua in di chim takin Nazareth Isua chu an chhe lawhtu a ni tih hai rual lovin a hmelah chuan lepchiahna leh sual tinreng infawk khawm phuan chhuak chu a de sawr sawr a. Puithiam Lalber Kaiafa chu a mu lo tih hriat takin a hmania a kawr hak pangngai chu hain pawr takin inkawmkhawmna pindan zau pui maiah chuan a lo thu awn duai a. Ka luh veleh Judith-i chuan min zui lut nghal a, Kaiafa lak atanga thil awmzia zawng zawng ka hriat chian leh zual hnuah ka haw leh ta vang vang a. Eng dang mah sawi lovin pawisa ka la chhuak a, an khen behna tur hmun hnuai deuha Bar Hasima thlan thar chu Nazareth Isua ruang zalh nan leiah ka dawn ta nghal a. Ani chuan ka beisei ang ngeiin shekel tlem tein min leitir ta a, Nazareth Isua ruang zalh nan ka cheibawl nghal vat a. Chumi zawhah a ruang tuamna turin Arabia ram puan zai sin tha ber chi leh Aigupta siam rimtui ka lei a, engkim ka peih fel hnuah chauh inah ka haw a ni. Tun tum atan chuan kan duh tawk phawt anga episode leh ah bung hnihna atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia.